khole August nili ani a US la Israel intelligence te chuan buaina emo naktuk zinga emo Iran aron chetran to mai thei ti in vaukhana na anti chuak ta a hei hi intelligence ten Iran nung chang le anin buat saidan te thil thlen dan sipai movement an thlir na atanga an hmu dan ania chutiang chuan aron thleng ngei done tia soi chian fak ngam ni lo ma se vaukhana ania an ron che tan ring to a cheber donin in buat seina a theinan van tlang hriata an puang chuak ta mek ani US hian an lo soilok dik thei viau mai Russia and Ukraine bei ma khan voi duai lo US khan an lo puang lok to a ninom khop khan an puang ani Biden ngai po khan intelligence report kha aron changchoin Russia aron chedon ti kha a hmu dan ni in voi duai lo Biden po khan a soya mase tun lai khovel in dona atakin tuma he in dona hian an in nam hnoi du lo ti kha khovel mi pui ngai dan ania mase US soilok ang ngai khan Russia khan drill mai kalpui anga in soi si khan Ukraine kha be ta thutani kha April tha khan Iran chu ron che thayani ti US khan a soya mase Israel me uchunga direct attack kha kalpui tak ngam an ring lova kalpui tak angam kha tuman an ring lova avo pungbak mo alani ngai lova ataka US thiana be hian ring lovani chuti lai chuan Iran chuan red line zong apel ta kan chet lo chuan kan thopui helpol te pon min ring to lowang phubalak na tur atam zo zai ta ti in Iran chuan drone le missile zatelin Israel an kap ta ni kha Iran hian khatiang beina ang kha akal pui le tak don ni in an ngai US UK Jordan chuan an mi pui te chu cricket thaya piang manga Lebanon chua san turin an ngen American le British sarkar chuan Lebanon an mi pui te chu arang thayang bera an ram chua san Lebanon chua san turin an ngena kar masa khan Iran le Hezbollah ten an mi pui mo tak an chan nuwa Iran le Hezbollah te hian chan let nan na tak kalpui an tiama wang khan borok thalo taka thleng mek ani Inrin ni khan UK Foreign Minister David Lammy chuan thu chua siamin tension asang hlea borok hi a chechak hle ani ati Lebanon kan consular omna ti chak tu mendar kartin kan thok meka heti lai hian chuta British mi te hne na ka thu cha chu achiang hle tuna hian Lebanon chua san ro Lebanon US embassy point Inrin ni atang khan an mi pui te chu cricket thaya piang manga Lebanon chua san turin an ngen boka he na hi US in nimin khan an ramta na travel advisory chu level 4 do not travel anti san nuwa anti chua ania Hezbollah le Israel in kara buaina so sang chhoze lawang hian indona lian tak a chua an ringa hemi ani awang hian an mi le sa ten buaina lian zok an ma chhon lo nan sarkar rang ten na an thok meka an mi le sa te hruai chuak turin le man motaka chuak turin anin ngenin anin kar meka ni flight suspend le cancel ani nuwa po Lebanon chua san tur hian sumdong thlona ala omreng tin Inrin ni khan US embassy thu chua chuan atar langa Lebanon chua san du te chuan cricket zong buk turin kan fuya chu thlona chu chuak ngal lo emo an du thlan na kong zo lo emo po ni se ti in thu chua chuan an soi chun zom Jordan Foreign Ministry point hetiang bok hian thu chuan siama Lebanon Jordan mi zong chu arang thayang bera chuak turin an ngen Lebanon jintum te chu tiang te lo turin an ngena he biala thil thleng mek le ami pui te him na tur ngai tu awanga he thu chua hi siam an ni thu Jordan lam chuan an soi heti lai hian Canada chuan Israel rama jinna tur zong pumpel turin ami pui te lo ngen ve boka regional armed conflict chuan ven himna ati chle don ani ati Canada sarkar chuan travel advisory a hrilfiana omlovin ven himna din hmuna chhezual thaya ral thuam manga indona a chua chuan sum don na kong manga I chua theina angong don
airspace khar le thlona cancel le diversion te po omdona hemi ma hian Lebanon tuna chhuasan ngal ro ti in thu chhuah siam ve bok ram tam tak chuan kar masa khan Lebanon chungchanga hian khwalzin te vo khan nan lo ti chuak to July ni somni pasaria Iran thlop Hezbollah firfiak polin Golan Heights rocket mga meipui an thlak nuana pang Israel tlei rol som pahnian thi nuwa Israel chuan Iran thlop firfiak pol hi chanlet nana tak peturin a intiama Lebanon Hezbollah ho tu chu an ti hluma Hezbollah hian phubalak na lian takal puyan tumani chu Hezbollah beina aron thlen huna chuan malaka har sa to ang UK Foreign Office chuan British mele sa te chu Lebanon na jin pumpel turin na ngena Germany Ireland Netherlands India te chuan an meipui te chu Lebanon ram chhuah san ngal turin an ngen ve mek boka Sweden Norway Belgium le Denmark te poin an ram meipui te Lebanon chhuah san tura ngen na an ti chuak non le bok kan hriat to ang khan Israel chuan Hezbollah commander ho tu berdot tu Fuad Sukar chuan thata darkar klem te chungin firfiak Hamas political leader Ismail Haniyeh chu tha ani zuilia Tehran guest house Haniyeh tual thi chan hi Iran chuan Israel tia liaw an puwa phubalak nge an tiam bokani Iran le Hezbollah te chuan tha an ni dan hi chan le tan tiama Prime Minister Benjamin Netanyahu hian US President Joe Biden a koma Iranin aron bayani pal chuan Biden chuan America thlopna tiama US point hebiala sipai omzata tipung mek bok Airlines tam tak Emirates Aegis Air France le Lufthansa te chuan Lebanon pan tur thlona an ti khotlai an cancel chho mek bok Heba ka hian airline som pariat chuan Israel pan tur thlona an cancel to boka karmasa khan Israel pan tur thlona engemazat po thlo chhuah nuwa redirect ania a chhuana hmuna an kirtir le Australian Foreign Minister Penny Yong chuan nimin khan exa video a posta Australia meipui le Lebanon a cheng te hna ka thu cha chu tuna hian Lebanon atanga chhuah hunani Australia I oma Lebanon azin ingai tuani chuan tisu Poland point borok sat zol zeldan thlirin Friday atang khan an travel guidance and update boka ram meipui te chu Lebanon emo Israel emo pan lo turin an ngen hei hi an rama National Airlines in heng ram pan hi pan thlona an ti top to wanga niya Poland point Iran rama jin lo turin thupek ami le sa te hna ti chuak bok Friday khan Arabic media te chuan Hezbollah hian Beirut chimlam khopui pon lamakul puya tengin an senior personnel te po an chhuatir ni in an tar langa hei hi Israel in meipui an thlak thei wanga ni inrin ni khan Iran chuan Hezbollah hian tun thleng in Israel chunga tunma a la thleng ngai lo beina kal pui don ni in lo sei to a sukar tha ani nuwa sipai target a in ngatlo mai thei omzia chu sipai target chau ni lo target dang po an bitum mai thei ole report har bera chuan Israel US official te chuan naktuk mai hian Iran chu a cheto mai thei ni in an ring Washington le Jerusalem official te chuan Iran le athui ruai te chuan naktuk atang hian Israel chu an be thei to don ni in Aegis news site chuan atar langa hei hi kar masalama Hezbollah sipai ho tu Fuad Sukar le Hamas ho tu Ismail Haniyeh te tha an ni awanga phubalak na atana ni US Central Command ho tu General Michael Gurila chun min khan Middle East a thleng to a Iranin meipui athlak tumna laka defense lama inbuat sena kalpui turin Middle East hi a thleng Pentagon chuan nimin khan fighter jet squadron chu Middle East a sona tum thule hebiala aircraft carrier ra en kolmek thuwa soya hei hian American sipai te omna ti chakanga hei hian Israel ven himna le US sipai te ven himna konga apui don bokani Israel le US hian Iran le atho pui te bei pui thlak theina tur ti top turin rambial le khovel sarkar thokho pol regional le international coalition an buat sei meka April ni som pathum som pali chunga Iran in Israel drone le missile zatam akalu nuwa khan tangrual ramten Iran ral thuam kha an lo ka thlak saka
khatiang khan tuna hian an in truk khom le mek ni in an soi Iran phubalak na tur hi khami tuma meipui thlak na nen kha nei nang hle tura ngai ania ma se April tha ai kha na lian in a zau jok thei a chan chu Iran chau ni lovin tuna chuan Lebanon and Hezbollah te an che tel ve thei don wanga nia ama ai chuan he meipui thlak na ron thleng thei hi alin jok hle an ring heti lai hian Hamas ho tu henie tha dana thu thar om zela an thu puan adang lam chho zel video masa khan Israel Mossad ten IRGC agent an thama wanga boruak an thama wanga bom keng lut anga soi khania tuna hian Iran State TV chuan thu dang an ron nei lia hania hi report angin bom manga tha ni lovin short-range projectile manga tha ani thu han ron soi vele ta Iran Revolutionary Guard chuan Hamas political chief Ismail Haniyeh tha ani chan hi short-range projectile ani thu asoya hei hi New York Times report in remote control explosive manga tha ania lo soi to ne na in kal thung televised statement a chuan US chuan he poi khoina hi an thlop ni in Iran thu chhuwa chuan asoya Israel malak na berania US in a thlop angin Iran report chuan asoi thu chhuwa siamin phuba la tura intiam na chuan soinon le a khopui tera na Hamas political leader thlen na chu kilogram sari apau na zong apaun som panga velarit rocket manga bei ani thu soin chetna na satak athlen thu chetna na satak athlen thu le Iran report chuan soin resident somna mun kim chang ero atar lang lo thung Revolutionary Guard thu chhuwa chuan he action hi Zionist sarkar duan le kalpuyania US in an thlopani anti chu chuan indona du tu le firfiak Zionist sarkar chuan ahun amun remchang bera kan theina kan lantir huna chuan shremna na takan dongang ti in an soibel New York Times chuan Haniyeh athi na thlen tu puak hi thlani kalta puak thei bom remote control thei puak thei thil lo da lok angkha na soya guest house an lo phum lok to ni khana tar langa report a hian US official thren khat le Middle East official pasari tarlan ania Revolutionary Guard member pani te po antel Iran President Thanthar Masoud Pezeshkian lagluna in khomatel tura Iran rama om Haniyeh thana hian Israel hian chan vawanai ti anem het lova anyal lo bok US President Joe Biden chu inrin nizan khan Wilmington Delaware Iran hi ache don le don lo arin danan zota ani chuan heti hian a changa chu tiang chu athlen ka ring ma se ka chiang lo April tha khan Iran hian missile le drone zatam Israel an kap luta Israel US tan rol pui te khan za asum kwa pakwa chu an lo dang ani kha baras ka Syria rama Israel ina beinia an rin Iran general pani anthi nu kar ni po aliam ma athleng ania kumsom tam tak chung chu kumsang khazko somsari pakwa Islamic Revolution nuwa Israelin amile sa ada thafo niya Iran ina pu chung po in Iran hi direct in Israel laka chengai lova April tha athil thleng kha Iranin direct ta sipai manga Israel an bei voi khatna ni Iran hian Israel state hi apom lova Israel do dal tu firfiak pol Hamas Lebanon Hezbollah te hu thi te thlop tu ani Hezbollah ten phuba han la than der mai Hezbollah chuan Israel marlam upper Galilee rocket baras lian tham takan kap lut baras wang hian thi le hliam anom lo amai ro chu kan news ina atarlan danin bet hilela musafa kang mai chuak Israel marchak bela rocket alat aria Lebanon atanga projectile somthum vel kallai mu chu ani nuwa atam jok chu IDF aerial defense rate ten an lo dang ni in Israel sipai te chuan cholni jing khan an puang projectile pakhat chu bet hilal muna atla a engamazat chu mun zau mun ol zau taka atla ni in IDF te chuan an soibok chumi nu reivaklawa Israel Air Force chuan projectile te ka chuana Hezbollah launcher lama ral thuaman kap leta Lebanon chim lama marjawun bial firfek infrastructure dang te po an kap bok Lebanon media te chuan IAF hian Lebanon chim lama
almomodia biala mun panian beitel bok siren ri hriat na khopui le khothen khat chu kiret simona metula beit hilel hagos rim le kafaru walte an ni social media footage sa chuan cholni sing khan Lebanon atangina par Galilee rocket tam takaluta he hmuna hian rocket tam tak hi ka chua ani inrin nitlai khan baras nei ma hian Kiryat Shimona municipality chuan an meipui te chu he hmuna IDF sipai be pui thlak ani awangin safe room bula omreng turin le khopui chhunga jin veivak lo turin an cha ani Middle East a buaina he buaina hi kar masa khan Israel in Hezbollah sipai ho tu fuat sukar an tha nuwa Israel le Lebanon na Hezbollah in kara buaina na satak omlai ani Israel in sukara bai hi inrin niliam ta khan Hezbollah in rocket aka chua nuwa ni in Druv khopui masdal sam sanau pangsom pani thina atanga tranani Hebaga hian Iran chuan karmasa inrin nizing khan Terana Ismail Haniyeh thani nuwa Israel chu director bai atiamani inrin ni atang khan Israel chu hai ala ta omtoa Air Force atanga tranin defense establishment chuan Iran le proxy te athopui te Israel laka phubala thuai tura anin tiama wangin peak defense readiness level sang bera Israel chu anom mekani Israel le United States chuan missile le drone manga beina local tur ma chhondun turin chutiang ti tum chuan malakna an kalpui meka US hian Middle East aircraft carrier dang USS Abraham Lincoln chu patrol mek USS Theodore Roosevelt zom turin atirani kha Gulf of Oman atuna hian omeka US hian he biela aerial defense system longle combat jet tepo mangmek bok heng malak na te hi arab ram thian thatak tak tene inrem na siamin an thok ho mek bokani chuti rual chuan US le khotlang ram te chuan an ram meipui te chu Lebanon ram chua san thuai turin nan ngen nona Iran le Hezbollah chuan khotlang ram ten borok so sang mek tirele an chanlet na tire tura diplomatic malak na chuan nol ni in an puwa Hamas political bureau ho tu Ismail Haniyeh Israel in an that nia pu tu Iran mi te hian leya be pui thlak na hian kalpui ngai do ni in an ngaya red line an pel anga Iran chuan an ngai mi amai The Wall Street Journal chuan Arab official te hian Israel le US IO ten Iran hena fau khana an peto tian soya Hezbollah le Iran in nasataka an chan let chuan Israel chu indona in peito tian soi Tel Aviv bei emo angchi Israel ram chung thuk zok April tha Iran in Israel bei masak tum anga bei anto kani chuan ayana achet antum thu Israel chuan atiama Teran hian engtika nge missile le drone ka chhuwa don ti chiang taken soilo ka tum lem lo Israel le US chuan chung ral thuam te lo dang turin anin pe hle to bokani tun thlenga kan hmu lo chu Israel sarkar le meipui in kara in biak na engma omlova Prime Minister Benjamin Netanyahu sarkar chuan Israel meipui te hna an be sei thei tur hilfiana emo regional war zwal zel thei tur le ma chon dan tur te chutiang din mun khir tak laga hruai thleng thei tur thutlup na le thil thleng te soi hona tam lova Mide lampo hian hei hian thiam to hle ni in alanga Netanyahu hi sipai lama a hlo tlin na a chuan thei huna chau camera ma hian a in lan thina chuti lai po chuan zo na chhana a pumpel tlang pui chu baka hetiang borak hlo om tak ron thleng me kong khar bula hian hostage deal chungchanga Hamas ne na in biak na maso na om lo lai te Netanyahu hian defense minister Yoav Gallant a pai thlak ma le aya lo me karda ani ma hian in ron khom na in buat seina lama aboi hle bok in dona an kalpui mek lai le lian tham taka be na ma chon thayan ni mek lai hian Israel politics chu chi review zel boka tangrol sarkar an ni awang hian tho ho nang het takan nei khat hle internal politics ro chu soitam hri lovila ole Middle East chu in dona lian tak chuak thei tur din mona tu na hian an ding meka kan puan to angkhan Iran le Hezbollah chuan lian tham takin Israel an be ngai don ni in alangta US le Israel intelligence ta chuan voina ni lo chuan naktuk malama chuan
Israel bei naral thuam te hi aron thlok mai thei to tur an ngaya chutiang chuan vau khan na tuna an ti chuak mek ani chutiang beina lian tak April thami ai ma lian tur ron thleng thei laka hian US le Israel le Middle East a Arab thian then khat te chu ain buat sei tluk-tluka US chuan Middle East an sipai om sa pui turin sipai thanem takan tir lut towa Indo thlona fighter jet squadron te po US sian han tir bel boka aircraft carrier panhi tuna hian an om mek bokani aircraft carrier mai baka destroyer le frigates thazarwal tak ral thuam pai ro tak te po tuna hian Mediterranean Sea Israel va rula te chuan tuna hian an ngir khup to bokani enge thleng zel don kan hrelawa thilian tham tak thleng thei reng ani chuwangin boruak thar ber le thil thleng thar ber hreturin he channel atang hian ilo ngai chang zel don nia